Mipa dik tak chuanin hmeichhia a bikin kan ngaihzawng te, kan nupui te an hlim theihna tur hi kan duh em em thin a. Chumi a nih avang chuanin Mizo hmeichhia tena an ngaihsan zawng ang ang hi Mizo mipa tena kan duh zawng a ni ti ta ila kan sawi sual tampuiin ka ring lo a. Hei an tia, tun hma chuan Mizo hmeichhia ten sipai an ngaihsan lai chuan Mizo mipa hi sipai hian an intlar suau suau mai niin ti a ni. Chutiang bawk chuanin driver ngaihsan hun kha an rawn awm ve leh ta a, chung hun laia Mizo mipa chuan driver nih kha an tum leh nasa mai a. Tichuan hun a lo kal zel a, sorkar hnathawk ngaihsan hun te a rawn awm chho a, khatiang zel khan rawngbawltu han ngaihsan hun ang te. Tin, hun a lo kal zel a, tunlai khawvela Mizo hmeichhia te mawhphurhna lian tak nia ka hriat chu Mizo hmeichhia tam tak hianin hausakna leh hausa anga lan theihna tur ang chi hi an ngaisang em em mai a. Social media a rawn lian ta a, tichuan chu social media ah chuan hmeichhia ten an chak ber chu tunlai thalai te tawngkam takin han flex kual vel kha an chak thin a, dinner an eina te maw an lirthei mawi tak tak te nena thla han lak te, tichuan an inchhung han vlog kual vel te an chak ta a. Khatiang ang a nih avang khan i hausa te ngaihsanna hian kan khat ta a. Chumi ina a rah chhuah pawi em em mai chu Mizoramah hian hausak chak lutukna avanga thil dik chiah lo pawh sorkar phal loh heng smuggling chi hrang hrang te ruihhlo han tawlh ang chi te hi a lar ta em em mai a ni. A chhan chu kan hmeichhia ten gym ah hausak hmel deuh han kal a, Exer han lak pawha ropui hmel taka han lak a, tin ka sawi tawng khan inchhung khur thil tha tak tak te han flex kual vel a, tin foreign ah te vocation han hman kual vel, chawlh han hman kual vel te kha kan intih hmuh chho ta. Chumi ni vang chuan Mizo mipa tam tak hianin a dik leh a dik lo pawh thlu lovin heng smuggling thil te hi kan la uar ta ni te pawh hianin a lang a ni. Hei chumi rah kal zelah chuanin tukinah hianin Hei Pathian hianin hausak a phal em? Hausa te hi vanramah an kal angem tih hi tukinah chuan ngaihtuah ho ila a tha in ka hria a. Hausak hi chak lo reng reng hi khawvelah hianin an awm lo kan tih chuan kan sawi sual ang a. Hausak chak lo tak tak hi chu an awm ve chiang a ni. Amaherawhchu mihring tam zawk te hi chuan khawsak nawm deuh hi kan duh deuh vek mai a ni. Tah chuan a pawimawh ta ber chu He lei hi kan cham rengna tur a ni lo va, kan reilote chhung chauh kan awmna tur a ni. Chumiah chuanin mihringte hianin thil pathum ih kan insum a ngaihna a awm ta a ni. Chung thil pathum kan insum ngei ngei ngeina ngai awm ta chu mipat hmeichhiatna, thuneih duh lutukna leh hausak chakna. Hei sap ho chuan ah ti hian an tia ah eng nge ni Money, power and sex an ti ta a ni. Chumi pathuma mi hi a insum theih tawh chuan mi insum thei tak piangthar tha tak a ni tihna a ni te hi an ti thin a. Chumi thil hlauhawm pathum zinga pakhat hausakna chungchang hi tawi takin tukinah hianin zir ho tur atana ka rawn phawrh chhuah duh chu ni ta a. Pathian hianin hausak hi a phal em? Pathian hian hausak hi a phal a ni tih a lan chianna em em chu Bible-a Pathian ringtu rinna kawnga fak hlawh tak tak Abrahama te, Job-a te, Solomon-a te, Aritmatai khuami Josepha te ang te kha an hausa em em a ni tih kan hmu a ni. Thufingte bung sawm chang 30 pahnihna chang 20 pahnihna khan Ti hian a lo inziak a. Thufingte bung sawm chang 22 ah, Lalpa malsawmna chuan a ti hausa thin a, lungngaihna a belh chhah thin lo. Lalpa, the blessing of the Lord brings wealth, Pathian malsawmna chu hausakna a ni, tih pawhin heti lai hian an sawi thin a ni. Chuvang chuan Pathian khan hausakna kan tih he khawvel thila nawmsakna kan han tih ang chi te hi I malsawmna a ni a ti a, chutih rual chiah chuan chu malsawmna chuan mawhphurhna a keng tel a, tin chu hausakna chu midangte rawng kan bawl sak theihna tur atana hmanraw pakhatah Lalpan a hmang thin a ni tih hi hriat a tha. Hausakna hrim hrim hi sual a ni ringawt lo a, a hran pah khan a sual ringawt lo a ni. Amaherawhchu i. Mi hausa te tana hlauhawm awm a kha en ho ila tha in ka hria a. Timothea hnena tirhkoh pawl leh chuan pakhatna ah khanin tilai hianin hausakna chungchanga ah zirtirna a rawn ziak a heti lai hian. Bungruk chang sawmah khan tangka sum ngaihna thi sual tinreng bul a ni si a, chu chu thenkhat ten an awt a, rina chu an kal bo san a, anmahni leh anmahni lungngaihna tam takin an inchhun tlang ta chuk a, a ti a ni. Tangka sum ngainatna hi sual zawng zawng bul a ni ti. Ngatinge sum ngainat hi a sual theih kan tih chuanin hausakna kan tih hianin Thlamuanna dik lo, Krista a thlamuanna ni lo, kan neih rosum leh khawvel thila thlamuanna, thlamuanna dik lo kha min pe thei a. Tin, mahni inrin tawk lutukna dik leh tha intihna leh chapona kha a rawn keng tel thei bawk a. Tin, chu bakah Pathiana rinna nghat lo a, mahni theihna leh mahni hausakna a innghah kha a rawn keng thei bawk a. Tin, mihring hi kan khawsak a rawn kan a, Kan khawsak dan a rawn kan a, kan hausak tawh chuanin midangte khawngaihna kawngah maw, midangte va leinatna kawngah khan tlak hniam palh hi a awl em em mai ni. Kan hausakna, kan sum leh pai khawvel thila kan neih te hian Pathian kan rinna a luah lana kha Pathiana kan innghahna kha a rawn pheh thluk tawh chuan hausakna te sum leh pai kan tih khawvel thil kha Chibai kan buk tihna a ni ta a, milem bia kha kan lo ni ta reng mai a ni. Chuvang chuanin mi hausa te hi sum leh pai tam tak nei te hi an fimkhur a ngai em em ringawt mai a ni. A chhan chu ka sawi tawh ang khan hausakna hian kan hriat miah loh hian chapona a rawn keng tel ve tlat mai thin a. Mi hausa zawng zawng an chapo lo, rethei pawh chapo an awm tho. Amaherawh chu Hausak na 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 chuan chapo a awl em em a ni tih hi hriat a tha khawp mai. Mathai bung 19 ah khanin chang 24 ah khan heti hian a lo ziak a, Tin, ka hri leh ang che u, mi hausa, Pathian rama luh aiin hriau benga sanghawng sei luh tlang a awl zawk, a ti a. Mi hausa ten vanram an kal ai chuan hriau bengah Sabengtung a luh tlang awl zawk ang. Hriau bengah chuan sabengtung a len loh zia chu kan hre chiang a, heti lai hi Bible zir mi thenkhat te chuanin eng nge ni hruizen sawi na a ni, hriauah chuan hruizen a leng lo a te pawh an ti ta, hruizen pawh lo ni ta teh reng se, sabengtung pawh kha lo ni ta teh reng se, a enga pawh kha ni ta sela Bible in a min zirtir chu mi hausa te tan hian Vanram luh hi a har a ni tih hi zep tur a awm lo ni tih hi chiang khawp mai. Ngati nge mi hausa te tan vanram kal a harna chhan kan tih chuan Pathian a innghah pumhlum tawp kha a ti harsa a ni. Kha tak kha mi hausa tlangval pawh lungngai taka a kal bona chhan a chu tinge tih kha i nei zawng zawng hralh la maw Pathian te hnenah pe la lo kal a mi zui ang che. Tichuan chatuan nuna i nei ang, Isuan an tih tak khan kha mi hausa tlangval khan khawvela a thil zawng zawng chan kha a tan thil harsa tak a ni vain Pathian hian a in surrender maw va inhlan pumhlum tawp kha harsa ti ta tichuan lungngai takin a kal bo ta a ni tih kha i Bible ah min zirtir a kan hmu ni. Tin. Hausak na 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 chuan ih khawvelah hianin thiante ngah awl em em a, khawvel hi lo nuam a, rethei ai chu nihna takah chuan hausak te chu an khawsa nuam daih zawk, hringnun pawh an hmang nuam daih zawk a ni. Chuvang chuan khawvel thila inham buai, attachment neih kha a awl em em mai a ni. Tin, ah inngaihtlawm a har lutuk, mahni ai rethei zawk tena an han tih deuh baih baih phei chuan mi hausa te hian a a ve mai mai a tih kha a awl em em mai a ni. Van lawn tur hian Pathian a innghah pumhlum a ngai a ni. Amaherawh chu khawvel hausakna in a ken tel chu mahni tling tawka inhriatna leh independence maw tumah innghat lo a mahnia intodelh tawk nia inhriatna kha a rawn keng tel ta. Chu taka chu mi hausa te tana vanram kal a harsatna chhan kha lo ni ta a ni. A nih leh hausakna hian a eng hi nge kan buaipui ni a, a eng hi nge buaina tak chu ni ta ang, kan neih zat hi em ni ang? A ni ngawt lo. Pathian hian engzata tam nge i neih tih lam hi mihringte hi min zawh a rinawm chiah loh. A chhan chu Bible in mi rethei an awm rualin hausa pawh an awm a. Pathian thu aina chin a ka rawn sawi tak, Abrahama te chu an hausa em em a, ranrual tam tak an nei, chhiahhlawh tam tak an nei, Job-a te pawh kha tawh ranrual sang tel a nei a. Chutiang zel chuan Lal Solomona te pawh Pathian ṭih mi ni tih kan hria a hausa em em a. Khatiang zel khan a ni. Chuvang chuan chutih rual chuan Bible-ah Pathian thu awih tak tak rethei tak tak an awm bawk a. Chumi lo nih takah chuan Pathian hian hemi zat i neih chuan vanram i kal ang, kal lovang tih lam hi Pathian min zawh tur chu ni lo a, chu ai chuan tuna i kawl mek i kuta awm kha engtin nge i hman chhuah, eng angin nge i hman tih kha Pathianina min zawh chu a ni. Mathaia bungruk chang 24 khan hotu pahnih rawngbawl kawp ka chhiar lo mai nga kha kha chu. Hotu pahnih rawngbawl kawp thei kan nih loh zia kha a rawn sawi a, a inchhiar deuh kher teh ang thenkhatin kan duh thin avangin bungruk chang 24 ah khan tuman hotu pahnih rawng an bawl kawp thei lo, pakhat huaiin pakhat an duh ang a nih loh leh pakhat tanin pakhat an hmusit ang, Pathian leh sum rawng inbawl kawp thei lo ve a ti, Pathian leh sum rawng inbawl kawp thei lo ti. Chutah tak chuan a ni ta a, i heti lai hianin retheih tur a tihna lam a ni lo, sum Pathianna duh lutukna, hausak tum lutukna avanga thil dik lo kan tih thin te, sorkar phal loh kan tih thin te, tin Pathian phal loh kan tih thin te, khang ang chi kha heti laiin a rawn sawi chu ni ta. Tin, sorkar phal thlap pawh ni sela, dan dik tak pawh ni sela, sum leh pai duh lutukna sum Pathianna hi awm a ni. Aw, in vengah khan pa hausa tak mahse Kawm tak in neih ve vek ka ring. Heng ang mite hian engtik atan nge an sum leh pai hman an tum ang aw tih hi ka rilru ah zawhna a awm thin a ni. Chuvang chuan engzat a tam nge tih lam lo, mi rethei te pawh khan sum rawng a bawl thei tlat maw? Chutih rual chuan mi hausa tak pawh khan thil phalna nen midangte tanpui duhna leh midangte tanpui chakna kawngah nasa takin Pathian tan khan a che chhuak ve thei tlat a ni. Chuvang chuan hausak leh retheih lam kha a ni chiah lo. Amah chu mi hausa tan chuan chan tur kha a len em avang khan a harsa ngei dawn a ni tih chu a chiang em em a ni. A nih leh mi hausa te hian vanram an kal ve thei ang em? Chhandam an ni ve ang em? Thei tehlul mai. Pathian khawngaihna hi mi rethei tan a nia, mi hausa tan pawh a ni a. Chuvang chuanin Mathai bung 19 chang 26 ah vek khanin, Heti hian a ti a. Tin, Isua'n anni chu an an hnenah, Chu chu mihring tan chuan tih rual a ni lo a, Pathian nen erawh chuan tih thei ni ti. Pathian nen chuan tih thei ni. I hausa tiraw? Sum leh pai tam tak hi nei. Ka thusawi lo ngaithla thin zingah pawh hian Mizorama hausa tak takin awm tih ka hria. A sum leh pai pawh nei tak takin awm tih ka hria. Lalpa nen chuan hausa chung hian vanram a kal thei a ni. Chhandamna kan tih hi retheihna emaw, hausakna emaw hmanga lei tur a ni lo a, Pathian kan rina faith hmanga kal tur a ni a, inngaihtlawmna kal tlangin a ni ang a, Pathian innghah pumhlumna hmangin a ni dawn a ni. Pathian hian mi hausate a kohna chu che u chu maw? Thil phal turin, midangte tanpuina kawnga in kut kha Aaa eng nge ni, zum lo turin a tih cheu ni, midangte tanpuina kawnga nasa taka che chhuak turin a duh cheu a. Tin, he leiah hian mi rethei pawh hausa pawh Pathianin he lei enkawl tura stewardship ni tura duan ka ni ta. Chu stewardship ina a ken tel chu Pathianin a sawma pakhat leh thil pek te hlan tura min tih ang kawnga rinawmna kha a rawn keng tel ta. Kan thianpa na tia lawm, Aaa pu em, contract hna han thawk ve tak tak la maw? A nuaih za telin bill rawn kal sela. Eh, khai khai khai, sawma pakhat pek chu a har ṭalh mai ni, a ti. A dik ngei pawh ka ring a, keini tlem nei pawn enge ni tan pawh pek a har rualin a nuaih tel, a nuaih za tel nei tan phei chuan sawma pakhat kha a lang tam em em dawn a ni. Mahse khatiang hunah tak khan enkawltu kan nihna stewardship ah khan a keng tel a ni tih hi kan hriat a ṭha khawp mai. Tin, he khawvelah hianin nimin lama environment Eng nge ni theology, eco theology ka sawi ka rawn sawi tawh ang khan he khawvelah hian capitalist kan tih ho, mi hausa kan tih ang ho te hianin mi rethei zawk te rah beh hi an hreh miah lo mai a ni. Kha an rah behna hmang khan an in lek vel a, tichuan sum leh pai pawh tam tak an siam thei thin. Amaherawhchu Pathian hian mi hausa te a kohna cheu chu rel dikna kawngah justice hi mi zawng zawng hnenah thlen turin a duh cheu a ni. A chhan chu mi hausa te hianin ih Eng nge ni, rel dikna kawngah hian nasa taka in chet chhuah theihna chhana chu in kutah khan theihna tam tak Pathianin a dah a, chuvang chuan kha theihna kha midangte rel dikna kawng atan inhmang thei. Inhnuaiah tam tak an thawk a, tin chu bakah nangmahni bel mi engemaw zat an awm a, awmpui te pawh in nei a. Aa vawikhat chu umm Guwahati ah khuan kan nu pa leh kan thiante nen khanin KFC a rawn awm tir deuh khan kan kal a, tah chuan vai chhungkuain an lo ei ve a. An naute khan awmtir a, an awmpui nula la tleirawl te kha an chhungkua khan an ei bawrh bawrh mai. An sir kil khatah khan an awmpui nula khan dah ka leinat kan leinat lut tuk a. Mi tam tak chuanin aah anmahni a innghat an awmpui te tin an hnuai thawk te hi an ti duh dah thin. Mi pakhat ka hriat pawh a hnuai hnathawk te hi hlawh pe tha ngai lo. Mahse mak khawp mai ka pa kha a business a tluang ngai lo a ni. Chuvang chuan Pathian hian rel dikna kawnga aah Hma la chak tur hian mi hausa te u a ko cheu ni tih hi ka sawi duh ni. Timothea hian tirhkoh pawl leh ka thawn tho bungrukna chang 70 ah khan hetiang a ziak a, He mi khawvel hausa te hi chapo lo tur leh sum rinawm lovah hian an beiseina nghat lova thil zawng zawng lawmna tura tam taka min petu Pathian chungah chuan nghat zawk turin zilh rawh thil tha ti turin Lo ngun ro, lo ngaithla ngun ro aw. Thil tha ti turin, thil tha tih ngah turin, thil phala thawh lawm pe turin, nunna nuna tak tak chu an vawn theih nan hun lo thleng tur atan chuan lungpum tha tak atana khawl khawm turin fuih rawh a ti. Heti lai hian Tirhkoh Paula hian Timothea, Pastor naupang te kha ti hian a rawn fuih ta a ni. Kha mi hmuna mi hausa te kha, a kohhran enkawla mi hausa te kha chapo lo tur leh Sum ah lak luhna kawnga fel lo lakah chuan fimkhur turin ah zirtir turin a ti a ni. Paul khan Timothea kha a kohhran te khati zawng zirtir tur khan a rawn phut a. Tin, Pathianah chuan lawm tur leh leia lawm lei thil ni lo a Pathiana lawm turin zilh turin a ti a. Tin, thil tha ti tur te, thil tha tih ngah tur te, thil phal tur te leh thawhlawm pe tur te in A ti a ni. Awle, thil phali ngah leh ngah loh hi ni lo chiang khawp mai a. Hei thalai te nen hianin uak kemna tur hi ahh eng nge ni kan ih thawhkhat lai khanin eng nge ni Christmas ah hian carol kan nei thin a. Chumi atanga ka hmuh chu ngah leh ngah lo lam hi pek leh a thil phal lamah a innghat lo thi chiang khawpin ka hria. Thenkhat chu a ruk tak te chuanin tam ve deuh te pawh kan beisei laiin tam lem lo a, hma erawh chu kha chuan thu a ni. Chutih rual chuan nei em em bik lo a kan hriat a, e rawngbawlna ah chuan han ti thei chi khan a awm a ni. Mak deuh chu maw Pathian rawngbawlna atan leh midangte umm midangte tanpuina tur atana kut zum lo theh chhuak ngam te hi Lalpan mal a sawm ngei ngei zel, an hlim tlat zel a ni. Chu chu A takin ka hmu ve in ka hria. Chuvang chuan midangte khawngaihna kawngah te maw sapina compassion an tih ang chi maw midangte leinatna ang chi ah te hian nasa leh zuala che turin Pathian a ko chu ngati nge Pathian khatiang khan ko nangni chu khatiang a ti thei tur khan theihna in nei a sum leh pai in nei a power thu thuneihna in nei bawk a ni. Awle. Chutah tak chuan practical taka zawhna ka zawh duh chu hei hi ni. Pathian nge ka rin Ka sum lak luh, kan sum lak luh te hian thlamuan theih deuh mai ni aw. Pathian zawk hi ring turin Lalpan min ti a. Tin, ka thil neih te hi keiman ka nei nge, ka thil neih ka sum leh pai leh ka in leh lo ten min nei let zawk, neih let kha tam takin awm a ni aw. Mahni sum leh pai leh a in leh lo khawvel an thil neih ringawt ngaihtuah kha mi ang khatiang ina a neih let zawk kha in awm a ni aw. Tin, heng ka thil neih, ka resource neih te hi midangte tanpui nan leh midangte malsawma an awm theih nan ka hmang chhuak em? Hausakna tak tak hi chu maw kan neih tam lam leh kan khawl tam lamah a innghat lo a, eng anga nasa in nge kan pek ngam a, eng anga tam nge kan pek tih zawk kha hausa tehna dik tak rilru hausa te chu a ni. Pathian hian hausak chu a phal alawm tih kha ka thutlukna leh kan thutlukna chu a ni. Amaherawhchu. Heng hausakna te hian amah luah lan a phal reng reng lo a ni. Mi hausa te hian mi rethei te aiin an rinna kawngah fiahna hau tak zawk an hmachhawn nasa zawk a. Maw? Harsatna chu sum leh pai nei leh neih loh lamah ni loin Pathian kan hmangaih nasat leh nasat loah zawk a ni. Matthai bungruk chang 33 ah khan a ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u, chuti chuan heng zawng zawng hi a peng che u a tih kha. Mi hausa rethei pawhin a ram leh a felna hi kan zawn hmasa ka ngai ni. Vanram lut tur hian i rethei kher a ngai lo. Maw? Amaherawh chu thlarau lamah Krista zarah i hausak ve chu a tul a ni. Awle. Miausa pawh ni la, Lalpan a hmang thei che a, rethei pawh ni la Lalpan a hmang thei che a ni. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.